Mizo mi puite min tihlim turin Zawfaten Zephyr Jam Club kan naya Khovel ramzau taka cheng te min tihlim turin Khovel mi puiten Mark Angel Comedy kan lau nei vele zelbok Tun trum kan video at suan mi zongzong min tihlima min tinui reng thin tu Mark Angel Comedy tia kan hriat lar video hlimom tak tak lo chop chuak thin tu te hi tu tenge an nia he Mark Angel Comedy channel hi engtiang taka ro pui nge kan thlir ho don ani Mark Angel Comedy hi social media heng YouTube Facebook tiang vela te hian minol puin kan lo hre chhotana kumsang ni som pathum khan he channel nei tupa Mark Angel hian Mark Angel Comedy ti in YouTube channel alo siam chhotana asiam tir hi chuan engte wal ni lowin kumsang ni som paruk atang ero chon boruak andron nei lian veu maya an video ti chhuate chumi puiten hlimpuin khovel mi pui mit fu na ber an lo ni ta a hemi kumvek kumsang ni som paruk hian subscriber noi khat an nei tling dera akumle kumsang ni som pasaria chuan mi puiten hlober ani wangte po ani che kangchu subscriber noi som chuang an nei bel zui bok Nigerian YouTube channel hlotling ber ati thai hiala chu mai chuan ming than na ni lowin 1 million mizoten makta duai khat kan ti mai subscriber nei masaber ani bok kumsang ni somni pakhat August ni somni thleng khan subscriber noi somsari pariat nain video zali somni anti chuak to a an video ti chuak to chu thushan an video lo en tu te hi an tam le rem rem hle 10 billion thluk le ding on som kan ti mai chuan nei to bok he channel nei tupa Angel hian a chung khat leina hnai Port Harcourt le a chevelano pangkho sakhar sa tak tak te tan a channel hi abot sai ati thai mai ome ama Mark Angel Comedy channel nei tupa Uncle Mark tia kan hriat lar Mark Angel hi kumsang kha zakwa somkwa pakhat me ni somni pasaria Port Harcourt River State a alo pianga Nigerian film thu thiam ziak mi le video siam chuak tu ani Obafemi Awolowo University a damdoilam kai no izirin azirna konga thaitop chua thin mi ani boka nima selawan doi thak takin chung ko har satna wangin azirlai chu zir chunjom thailawin achol san alo ngai ta a azirlai achol san nuwa rem rem na te thokwalin lemchan chuana hmuna te ain hlo chawa nanghet ero amhu mai thailo chutia beidong le ril ru seng reng renga hunna man lai kumsang ni som pathum kumtir lama chuan wanei thlak takin mechanic picture nuaya na atran ve thei ta hlawa hemi kumvek kumsang ni som pathum jun ni som thum aloin her chua chuan ama pola YouTube channel te siam ve in tundin mun hi aloin hlang kai chho ve ta ani Mark Angel Comedy kan lamrik ruala ril ruala lo lang ngal thin an lamrik fo Emmanuela no panghal tak a hit tok le ka boruak ngam em no pang chip ruak hitunge ania eng ang mi nge ani ti te lo ngai thale zoi zoi la no panghal tak mi pa no pang emokan lauti lukol pon fen feng thin kha me cheno pang lem chan thiam tak lo ni rengin kan lo ring thal char char ani mei o mange he me cheno pang lem chan thiam tak hi Emmanuela Samuel ni in kumsang ni som July ni som ni pani khan Port Harcourt River State Nigeria lo piangin no pangte kum ngami ani laya tang to ami telom hlo chho em ania khovel no panglem chan huanga hlotling ber ati thai hial bok tuna hian Brighton Gate Academy School a kalin mahun eng tak nei ani Mark Angel Comedy a hian olai takalem changhal top ani bik lauti kan hria thi a thale a no pangte ani chung po a thorim na le a tor chelna hian tundin huna hian hlang kai ani ber trum khachu an chung kwa chol manga an len khothon lain Angel nen hian in mufuin a che zia le a hoi her a tong kam man te chuan Angel mit ala te po ani ma na an sira tang chuan Emmanuela che zia te chu alo thliru renga ano pang du zong chi tak alo lani bok nen in tong fu a interview bok Angel hian no pang dang en kol lai nei thoma se adu dan taka anti theilo awang chuan Emmanuela chu thadon riawin a hria anu le pa te chu bia in alem chan chuan huna chuan a hruaya ati dan turtele a che zia turte engkim ma hril nu chuan video shooting chu darkar som pariat lai anei puya Emmanuela la chuan har salo takin fel fai thlapin a zo pui thei mei bok Angel chuan anu le pa ta hne na chuan abula
lem chan zir chun zom tura an phalna te lain anno pang du zong tak ani thu te ashila Emmanuela nu le pa te la chon an lo phal ve mai boka hun te kal chho ve zelin Emmanuela chu avai khatna an Mark Angel comedy episode somthum palina hu mes tia chon in lan ve in achazia chumi puilom zong tak alo nia he video tang hian khovel mi puiten alem chan thiam zia chu kan lo hre chhota ani video dang danga in lan chho ve zelin alan na video shim shim te chu mi te en nom ti atling chho ve zela chutia khovel huwa po no panglar tan na na chu ram shoi tu te beng thleng lo thleng chho ve in kum sang ni som priat lo in her chua meu chuan Disney movie lama tel tura somna dong ta hial bok choi moina voi duai lo dong to in kum sang ni som panga a G Influence Niger Delta Special Award ta donga kum sang ni som paruka Sub Saharan YouTube Award dong lain hemi kum vek kum sang ni som paruk hian Best New Comedian and Princess of Comedy Award adong zui nge nge bok hei mei hin lawin kumin kum sang ni som ni pakhat khan Kid Choice Award te po alo dong le dei to bok